ole clear tu te kalo lom le vek chuwa tu tu ma chuanin hei zanina top 30 result han ti chuak ania khamia khan mi thiam pui pui mo bai chi sian bon tak tak te he ta zai thiam te pawh ni nga lam thiam te pawh ani ang chu ti khan an tling sup sup ania mi tam tak an lung oi khop mai amara chu khatila ya khanin mi tam tak an lung oi lo tlat mai thina hetiang hi chu competition hi na aken tel te pawh kan ti thayang chu habikin o kha intinan rin oma kan ti te pielama heta phenglong tum thiam kan ti te khateng te kha king tura da chiang sa tam tak an omani chuan tling reng boka kan lom pui khop mai amara chu tuna kan hmu te moji gui te le pura mai hi an tling lo ta ania kan tor pui khop mai chu tir walit an fence ten hriat thiam har kan van ti em an che that te lul nen ti khanin komena te khan an chong mo anin hial deuh rap rap khania iponi se pura male je kui te tling tur ring kha mi tam tak atam zok khan ni mai thaya ma se kan dik tu te na tinge an endika point an pek dan te mo kha kha anol pui ngai darang hian in thil hi akal vek thei lo ani ti te po hi kan hriat thau chu ngai ane a ho tu te abikin zatsa mo hebe endik tu ni hi hreom du don khop ni te pon langa chiang renga ni mo phona sang don ti hian hei ti tlingila min dem tu an tam don hemi hi ti tlingila tling lo ta sela ti reng reng te khan anin kha ve nge te pon arin no mane ei pon is result siam tur kan ni lawa mo result siam tur ten result aron siam to ania ta ha mi pui lo lung oi lo dewani chuanin nakina chon la zia ve bai tur apo ngai ta ila ji gui te le pura ma hi big takin tam tak hianin mon ui zol le ni poni se pura ma le ji gui te in an perform nu nung ber kha chiang takin kan enanga bon tok lo nge ti te kan enjoy ang hei pura ma kha ni ya che thavio khan ka hre kai chon mo tu da bi hrim kha chu che thavio in lang ani pura ma kha hamaro chu che che tak ero chu mo anom viu lem lawang chu ti rwalin kan dik tu ken te fung rang rang mangin an te kata hanan tling zo lo ani mai ta hamaro chu le neu yom khop pai pura ma poni se kan en zel photang Hey, Robol, anh làm hi Asia cũng lấy là vợ, làm hi mà nụ tây hiền, tiền bây giờ tiền lâu kiến phá rồi, cái bên làm, hey hi thọ làm con nó đi hey em bóng nó hey, rồi, nè, chúa nụ tây hành tinh dưới thế bố. thì khác lốp tập tập là đà đó lên lên anh cái dục mũ lên Romol ka. má bùi ít về đó rồi
Romal kha Romal mo Romal mo la le lok chin te la le lok chin te le dân la kha pura mana ron perform hun ber khania mitam tak chuna ba han bon ma tling ngai ka ring an ti sup sup khania fans tam tak te po khanan rin dan khania amaro chu che chuan ma an nei viu to lo tlang pui ani top thar ti china phe chuan ta khanin soi to wangin te phung rang rang an mang don ti chu chiang sa ania eng ang che nge eng ang khana nge an te ti kha chu enia mi thiam zok an nia ta kha chuanin adi khap ti the de po kha than viu na lai omani chu ti rualin engen ho da trim trim putuna pura mana aron so kha han tin pui tham ni nin siem ma mi tam takin tling e tura ka ni sin mole an ti kha a om in tiem nge nia che pui lo deuh hlek ani in lo ti lai kha pura ma bi ka khan in lo sei lang anga tuna chon ji kui te kan en chiang zoyang zani just the timer Halloween ring halula ka tran hal du do na ole ka tran hal hello ka tran hal mai nia chuan hemi bom hi magic na tang ma Miss Nute le Miss Rosie kha a la deuh do na melo sha thiam do nia duna kan tran hal ange chuan kan hosian min lo en dik sak lok se magic mangin ka hong do na mo chuan chu a khai na tur vel te min lo en sak kalo me chuan a en dik tong khan engma lo a tuna magic mangin ka lo hong don ni lúc cái magic tiếng à chu ngầu đấy tôi nào hay mình mong hiền hong chu hong chu hong chu vậy cả căn thì nó lên nghe hong chu chu kia hong chu just in bula cái rong cal hai thế nghe ji gui te bi khi tuna aron tiang chi mo just te mai pe lama mi pui te lawen tu te ti hlim thei thil lang chi hi mo aron ti tel phot thina tuna mi tiang po kha ria hi midang ina contestant dang ten an ti ve ngai lo nei ka hria ni poni se hau deuh aron ti nuwa hian thil dang dai deuh hi aron ti chuak thina tuna hian in engang chen nge aron ti mo plus point tu lai te poni thaya hi te lo khoi mi suo tuan huna hek lo zong nan tingal deuh zung zung mengu ni du pakhat melo po chu sakla ai midang po hula chuan min lo san sak cái en về mi lo nio chuan ni zo huna melo shil le mi don nia chuan hela hian lo da la chuan in mu vectro camera chuan ting hian a live ve la ta khoi ange kan hre to lo ta ni ka kat nan lenga chuan Miss Nute stop ti thiam riau in ka hria stop mi lo ti sak stop pa hian stop ki bel duem stop chuan ni stop na hi Miss Rosie card ani chat thei ring ring
lo. I la la mi dang te han hu chin te. Ani em. Chuan khang a chu ala hot lo riu mai. Ka lo la le de a. Chuan hei assign ngan boka. Ka le ta nga mi lo nem be sak. Chuan ta hian Miss Rosie Cartinem betro. Hanen le chin te. Chuan camera po ka mu bok la. kha kha ni ya che pui viu win ka ria ni mi tam takin atlin nge ka ringa tla thei lo hrim hrim an ti sup sup kha ni ya aron perform tha khop maya ji gui te boru ka ron siam thiam thri le ne mala chu top te na kan mu zau ta lo thlat man tling zau ta lo thlat maya pura manen hian abigin ting tu la ring tu tam takan omani tuna an perform kan mu khan mo tuna an result a hi engei mu dan ti lai khalo soi ula soi sel kan ngai dan te kha chu soi thiang ani mo chu wang chuan in mu dan tik tak kha kan just hian in an ti di kalom midang po hi tling om tak tak kan tling thawe in lo ti em nge ni ya an ni pani bi ka hi tling om deuh ma se an tling lo him bakani in lo ti lai kha in soi noi noi te comment na lama khan dan tu to kang